ngal bual veng tu maksak trung khat chu kan khotlak lamram mor boram mong lama om ngal bual thazet mai chu chan tumin kain ruwa mana helai ngal bualom na mor boram mong lam hi khuwa tang hian hlatakani hran lowa chuti lai ro chuan aram hrim hrim hi a chheng chle maya mor bukham lian zet mai hian aram hi atuam kha deuh veka wang hian mei chia le kumlama naupang deuh te chu an thleng ngai meu lowani nu le naupang deuh te kal ngai lo naram nana na chu hlafalua lo ma se tlopo khat pol takania soi to angin aram hi alo chheng cheve bok nen thing le mau te chu lian turu tak hi ani ringot maya hetianga sapel tuma kain ro man lai vel hi February thatan tir vel ania sanghal thau lai ngangani bok nen ka phur viau nge ni da ni bor vela chuan mur boram mong lam pan chuan ka chuaka soi to angin lam hlalu to kani lo na in leng ke le kham enge mo zat helanga ya wangin a hnai ai chuan ka kal rei ve viau mai thung ngal bolom na ka thlen chuan sate deuh enge mo zat chu ka thong tlan nge ni sial makung lian ve to tak mai pali lai mai ding thianga chuan chan hun thaduk takin ka siama engsa po ka ngam thenan le atanga sang deuh taka chuan chan mun chu ka siam nge ni dali bor vela chuan ka pia dewa sangal hanin nor ngek thom chu ka hria an thom chu atam thami mawangin enge mo za zong ani don ti chu ka hre chiang kher maya thom chu aron hnai zela rei vak lowa chuan sangal enge mo za thi aron langta aron thleng ma sa piang chu ngal bola chunan luta chira chuan an tal kuala an bal thalum khop mai ka hnuai loka chu tiang zat sangal omta chu han ka mai chu ka duril ru angreng hle maya ma se ngal bola ron lu sangal re chu ano de u kan han ti ang chele ano chom lai chu ani de veka wang chuan han ka tur chu an wang viau mai thung chu tianga khoi ber nge ka kang o tia ka thlek kwal lai chuan ka pia mai ngal bual thang deuh thing thupui kung bula ngal mal lian zet mai ron lang chu ka muta hlol mai le chu nge chu ka tum chuan kan tina ka ma che chuan aram ngolama chuan apil zui le ta dai maya khuwa chu atlai zela wangin ngal bola ommek apoi alian thaber mai chu ka tum chuan ngal bol lam chu kan hoi thale ta magdeu mai hian ngal bola chuan sangal pakhate ma hian lo om to lowa chu mai poni lowa anin bola nu ma han thar deuh tak ngial po chu om lowa ngal mal ron lan atanga ka ti tlan hun chung kha tuibur mom da chan ve po ani om love mit khap ka rang tak tak chau hi nia chumi hun chung re lo te a ngal bola sangal khatiang zat in bual thom om hau lowa an lo bo man vek mai kha amak chuka ti ani chu mai chu ni lowa ngal bola ngal rolin bual lai kha kamit nge in chiang takin ka hmuwa ka hmu mai ni lo alian thadeu phei kha chu ka silai khan kan tin vel nge niya ma se an nu ma han thar deuh ei po pakhate ma alo om le hau se lowa karil ru chu anuam lo angreng hle maya enge mo tak zong in ngal bual chu a chen chirani karing ta ni chuti lai chon mak deuh mai hian ke ma chuan ngal bual chen chil tatu chu mu chak na lian deuh mai hi ka neya aron lang ngei dona hriat na hi ka nei tlat mai bok khuwa chu athim ti to na in chan chhun zom nge chu ka du ni ka thut mun chu siam rem sau sabin ka thu zui tarana una mel hai hun vel ani to ome ngal bual thang lam ngal mal ron chuana tang nge mai chuan thom om hau lo hian mihring ni ngei tur hi thok le khata chuan aron lang hlul mai le atlai deuh to wang chuan a mel mai chu ka mu thei hau lowa ma se ramsa ni lo te ro ka chiang viau mai thung chu thil chu aron hnai zela ngal bola ron thlen chuan mihring tana rei han tor chin ni hau lo khopa narim chu aron chuata ngal bola chuan lutin sanghal in bol dan che chuna in bol nok maya kalait ken chuan kan chuna ma se engma mu tur chu om ta hau lo mai le
kalait kan op le chuan chiang zet mai le thinrim mel zet mai hian chu thil chuan milo en run maya amit meng zum lutuk le sen lutuk mai chuan ka thawa chuan min man ni ber hian ka hria kalait chu kan on lea magdeu mai hian angayang buk chuan chu thil chu abo le dai maya ka om chu atinuam lo tak zet to ni ka sa chan na sial makung atang chuan zoi muang in ka chuka ngal bol chu laita chunin kan en kuala ma se nu matharemo ama loka kami muimo po kha mozui tur chu om haulawa ho mai chu tha hriain kholama ho tur chung kholam pan chuan ka kalta ni chutianga kholam pana ka kalin kanen kwal chuan ka chan muna mi pakhat mitmeng sen le zumem em mai lo thureng chu ka han mule ta ka hlau em awang chuan man mo tak chuan kholam chu ka pan zui ta ni hemi tuma ka thil mo zet hi chu ka hlau thokhadan yang chu mor bu khama ka kalai reng reng chu ka hre hau lo pani si huain min man tun tuma ka thuran soi tur hi tun ma deuh hlek thang khat lian liam ta vela kan khua thil thenga nia amak danglam ve khop maya si huai man hi ka hrenual to a chiang taka an man lai vel soi thei hi chu ka hretam lo hle maya ka thuran soi tur hi thangte thil to na nia thangte hi ke ni ai chuna u ora ma se kan kom na sa ve viau man thawani tum khat lowa ta riak chu zolaram wa kina buka ni khochelawa alo mureng chu han muwa ati ngai na shelo chu ran po hoa thangte hi aboi zui viau nge nge ni hemi tuma alo mong si huai ten an man dan vel ama nge na soi hi in soi chong don te ang kum sang ni pathum kum kha niya kum to pani kan khua chuan kan kho chak lang sangram kan ti mai chu kan thea kan khua hi kholian takani lo lain bu muna eizong thin kan niya bu han nei hi chuan pa mei pa po hian trin thum mun don lai te kan nei thina wangin ram hi a hek angreng viau thina hetiang ania wang hian kan khotet ngai tua chuan kan ram the hi azau viau thina ni kan khua hi a hun lai kan lalin azir wange pasal tha kol thad wang jok ni don ni ram hi kan nei zau hle maya kan khua hi chuan kumsom ni do na te kan nei ngai hi kan nei le chau thina hemikum tlang sang ram kan thei po hi kumsom ni chuang leng ani to ni atlang san wange ni do ni fazai kan han ti mai hian angai em maya a hlok thin viau nge nge ni kumakal dika ahun taka arwatla ahun taka ni asa hengte wang hian kan bu po chu ahun taka kan seng theya November thatop lama chuan kapol tlaman vek thina ni December tha kan chuang kaya coach sa zonpa lowa tumin tlang sangram tlak deng lama chuan karyak lu ta ni tlairam dar thum thleng ve lo ka wata chumi nuwa chuan karam wak mai thina ni warhit chu kakap nual na in satak kan hanti chi ang sakhi sangal le saza te ro ka tur chu ka mume ulo thungani an nu mai ro chu athar thei viau loya kariya changa aninga ni nilai tho chan ni tlai lamania kalowa chu da ni bel thata ka bangani kapom rama changa marlam dam duka chuan karamwa ka wa chhuwa changa reiwak lawa chuan si thaim em mai mizopa tapchak ang tial vel tur hi ka mulol mai le abula chuan sangal bual ba ka sunlu ra deuh mai hi alo om nge nge ni chu sunlu le chulai si chu sain an tlan phau ti hria tak mai hian sanu chu se huang ang mai hian achiar dup maya athar hle mai bok khothim chu a hnai deuh to nen sa chu aron chu athuai karina wang chuan sile sunlu inkar ngalbol sir maya thingsai hlum kunga chuan chan khan chu kasiam tani kathukang ngal zat boka kathukang hlot kamong po duangin kalahung fel lawang tia chuan kapia maya sunlu kung ding lam thang pi ka tang chuan thom choran chuaka a thoma chuan sakhi thom nge nin ka hria akha tok hian sunlu kianga thang chu aron chele dat dat thina kasilai chuan chumilam chu katin thuaya katin reng lai chuan enge mo om ziani don ni chung lai thom ron chua tu
sakhi ni nge ni tura ka ngai chu aran chuak du de lo maya katin reng bok nen ka silai chu ka hum than dup to mai ni thom chu anei reng na in aron lang du hau lova rei tok phang chu tianga ka nga nuwa chuan sakhi mong lam chu ka muta uluk zokin ka silai chu katin thuaya sakhi chu muang changa ronin herin ka pia maya ka chak deuh sia silam chu hoita ni a hoi ruala ka tum chun ka silai chu kan tina ma se thin mo ne nei ti hria tak mai hian chu sakhi chu rang em tlan ta zuk mai le ke chu min mulo ni ti chu ka chiang vio maya silam chu ka hoi thuaya ka hoi rual chuan sia thil pin zok chu ka zuk mu manani kamit vai mai chu ni lo ti chiang takin si tui chu alo phone na samaya a phone lai tak chuan tui chu aron phuan chuak bur mai bok engemaw chu om nge ni ti chu ka chiang vio maya silam pan chuan ka kala sia chuan engma ka zuk mulowa si kha ka en renga wangin sia lut chu ala chuak ho lo ti chu ka hre chiang ani si kam mai ro fek chu kan choka si chu kan holta si chu khap khat ve le ka thu ka lo niya kan hol kwal viau hnuah pawh chuan engmah ka hol fu lowa ka hmu lo lama akal chhuak aniang tiin buk lam chu ka pan le ta ni a tul ka thaw zawa chuan zanria chu ka bara zanria ka bar zawa chuan zing bun ka tum bok nen engmah ti to lo chuan ka muta ni sana ka keng lo na in zandar som vel chu ani to ome ka buk thlang tlai lama ka si mu chuan lama tang chuan mihring tam tham em mai phun sup thom hi ron ri chuaka chung lai rampil ril taka chu tiang em tam thom ron chuata chu tu te tak chu niang mo ka teril ru ni sachang satlia chuan ni ka ring hau lowa saka panomanga an hlo tling dewanga kholama an chung te an pun dona nianga hanti donila silai ri ka hre hau silowa atopa chuan rin dan chu ka nei ta mun dangan ka panga chu sia chuan an chan ni chu ka ring ta berani ngai tua zui tu lem lo chuan kamut san le ta ni thom po chu kamut san atanga re lo te a chuan a re ve le mai boka ke po chu kamu zui thuaya ka chaw deuh nen kamu hin zui ve mai bokani maktak main jing khowar ma dewa chuan chu si lama tang bok chuan tlangwal zarwal te meu thom hi aron chuak le ta chuta zet chuan chu si chuan veng tu chu nei ni chu ka ring ta viau maya arang tak chuan ka thowa buko ta tang chuan si lam chu kan thira mueng ma ka nei lowa thome ro chu ala thamar mar viau mai thung khuwa wat bok nen jing lama fiange tum chuan buk lama chuan ka lut le ta ni buk chunga chuan kamu meng kar maya thomai tha chuan ka beng chu ka chikar mai bok ka bu ka tang chuan si chu azukla deuh an thom kha ka hre phak na in an soi takero ka hre thei lo kha niya hetianga buk chunga kan lu le hnuah ero hi chuan ka beng bul lu ka dim te a an tawng mai hian an thu soi chu ka hre thei ani ma se an tawng chu ka hre thiam ho lowa heta zet hi chuan ka hlau lo nain mak chu ka ti tak zet to rei lo te a chuan khuwa chu ron wara zing mai po kanun ma chuan ka silai le ipte pui chu akin silam chu ka zuk pan ta ngala rei vak lawa sia tanga nai tak mual lian lutuk lo silan chian em na lai chu ka thlenga ka thlen chuan sia chuan mihring han phun sup thom chu aron ri chuak le ta amai ro chu engma chu ka zuk mu thei ho lowa amuna fiange tum chuan man mo takin silam hoi chuan ka tlan thata ni ka man mo boka ka thleng thlama khop maya si kama chuan ka dinga si chunga mihring phun thom ron chuak chu nai taka chuan ka ngai thla si chunga tang nge chuan ani ti po chu ka chiang piau maya si chunga chuan oman ninge ya ka ngaya wangin fiange chu ka du ta si thanglama chuan tuipaina tur chu ka lai ta ramrem le lung mang lo na hmunan boka chempui mai lai ma ni la rewak lawa ka lai zawa tuipo chuin pai chak viau maya minute som hnu vela chuan tui chu kang ta chu sia chuan engma anum lawa thom po chu re zui mak maya tifu inti ang reng tak chuan buk lam chu kapana ka kir chho le ta ni
tuk thuan chu inbol chop sok sokin kai kham chuan lowa chu ka tan le ta satak ka thailona chan ni tura ka ngai si ka pai ka wang chuan tlai lama sapel chu ka phur hle maya lopo reiwat lovin chonu her hlota chuan sapel tur chuan ka chuak ta ni hemi tlai hian thil chu adang lam zota ama tlai loka sanu tharem mc kha hemi tlai a hi chuan sanu thar chu soilo sanu chu pakhat te ma mu turom lowa khothim don thita chuan ka be dong chu si lama chuan ka kala chuti lai po chuan sanu chu awm hau lowa ka si ti kang wang chu ni ka ring bera si chu ka khuap hling lea ka chaw deuh bok nen si tui chu ka hina ka in bual ta nga lani ka in bual zoa chuan buk lam chu ka pana buk ka panna konga chuan mak deuh main keima chu ka jang wak maya ka tha te chu aza zak zik maya engwange ni chu ka hrelo makpo ka ti chuang hek lowa buk ka thlen chuan ka dan ngai te in rong chu ka bol le ngala ka bol zoa chuan zanria ka bara zanria ka bar mol mol lai chuan na men lo mai hian mu chuak chuan mi ron zem ta inti pachang luin zanria chu ka bar zo luya engma seng fel lo chuan buk chunga chuan ka lu ta kamu hil zui ta nga lani kamu hlot ti a chuan kamang nge ni atak tak po ka thliar thiam hau lowa mi pakhat mi zo pa chuan lian pol tak tur hi ka buk chunga chuan ron lu ta a pian phung le mel vela chuan mi hring pa ngai nen hian danglam na reng reng anom lowa tongkam thalo chhon tum chuan thokan mai kan tuma ka che thei reng reng lo chupa chuan zo takin min pom lut maya silam chu min pan pui ta nga lani si kan thlen chuan dim te in chupa chuan min ngata kan hoi chuak chi mai chu si le avela chuan mihring thahnem tak mai hin lo oma an tong nuai nuaya min ngai sak mel pu po anom chuang lowa nuam lo ka ti deuh wang chuan tho nu la kal mai chu ka tumani ma se ka che thei si lo karil ru chu ka ti phim luya kamang mai ni karina wang chuan kamang lama tanga tho tum chuan kan beya ka tho thei chuang lowa kamang lama ta tho tuma ka bei lo lai chuan chung ka vela mihring tamem em mai te chu thok le khata si chunga chuan lu dial maya keima zong chuan min kal sanani kan hoi kwal vel chuan ka chhak maya ka pateya silai le chemne na ron kal chu ka han hmuwa ka pate chu ka naw dona ka o chu chuak thei tlat lowa ka tharui nei zong zong chu som khomin ka pate lam chu ka pan chhowa ka thleng trep to tia chuan ka pate chu rang tak chuan tlan chheta dai maya ka thei patop topin ka nawa ka o chu a chuak thei lo ni nge yang ka pate chu aron hoilet le to hau lowa chu tinga kom lai chuan sia tang chuan en reng poin eng tikama puitling lo ang chu an hlo ve ngai don lo ni ti hria tak mai pate takte te mai pahni an melero mel puitling takni si hi aron chuak lol maya aron nai zela an mel chu zaum takani kumsom ngan chuang ve tong yang le aron kal nai zela pakhat jok chuan wala hole aron tia kamiza zong takani boknen I helo chuan ka zuita kami zuite pahni chu si chunga chuan luta rang tak chuan ka lut ve ta ngala kami zuite chuan akhat moi tok hian miron bereng thina ka zai ma wang chuan arul tok tak bakin ka changam lowa rewak lo kan kal hnuwa chuan mak tak main si kam ngal bual chu kan thleng hlol maya mak takani chunglai kan thlen chuan kami zui pahni te chu an bo ta dai maya kan hoi kwal vela tuma ka mu hau lo nen rang tak chuan buk lampana tlan chu ka tumta thui po ka tlan man lowa ka ma chuan palian tak mai mulder dur mai hi lo dinga ka sudot maya chupa churan hoi chuaka athin chu arim melem em le ngala kalampan chuan aron kal sulo lo mai le manrua engma akeng lo ba ka thin rimin kom dan chu kaning ve to nen chupa lam chu ka pan ve ta ngat maya ma se ka hnelo hle maya arewak lova ka kut ve chu a thing thita ka ma chun na em mai hian thama a tham thi zoi maya ka thei patop top chuan kan nawa kau thom chun hlau nge ni don ni kan chaklama chuan mihring han room thom chu ran chuaka aina sa chuan ka awa ma se min ham tu chuan min ham na te ma wang chuan ka opo chu a chuak tha thei to hau lova
ka thi don ti chu ka chiang viau to ni chu tianga kamit deuh chul to tia chuan min ham tu chu rang em mai hin atlan chuna kabul loka chuan kan khopa thangkhu ma hi lo ding reng maya ka ming chomran awin dam tak chuan ho tuang le atia ka zui ta ni atu jing khowa hnuwa chuan khuwa chu kan lu ta kho chunga kami mu te chuan min mu ve thei ho lowa ka kalpui thangkhu mai ro an bezel mai thung revak lowa chuan kan in chu kan thlenga ka chung te lo tap lop lop chu ka zuk mu ni makati ma wang chuan ka mit sul maya ka har le meu chuan ka khuma chuan ka lo om reng to ka chung te chu ka kianga chuna lo om boka ka chung te bula chuan ni ang zat nge hetiang ka om to ti ka zota ka nu chuan aninga na ni to thu chuamin changa an soi mangin zualaram kalin boka ni khothelo ka om chu min lo po honga in ka thlen chuan a theyang min boy so mani ma se omji om hlei theilowa ka tong waina sa hle maya karam pom mong lam si chu ka cham jing viau ni ome milam tur chung ka pate chu lo kala ma se si huai ti chu hlawina let lea chu nuwa chuan thangkhu ma hiron kal lea minron lam ta ni thil thlen dan chu ka hre thiam uara khasi kati kanga wanga anung oilo khan sanu te chu anti bawa silam kapan le theinan chuta khasi tui kaina kain bol khan min mantrana lo ni hon konga ka jangwa ate ka thatho em te le zanria kai lai ka mu chuak em te kha si huan na tho ve ka lo ni thil mak tak zonga niya khatinga palian takina min han ham lai khan thangkhu ma kha ron lang talo se kamang moi mo ka ti tang khan ka thianga atak taka po ka thidon ti na lo ni pukhola tha kan soi tur pukhola hi palian puile sathajit mai hi niya tong moi lo ni talo se pudu oma kan chief minister in miang ni si anglo ni si atiang deuh chi kha niya ama hi papian maksak deuh hi ni ve reng boka tin amit meng hi lian hle maya apong zuk mai bok ama hi kumsomriat bor vela upa niya anupui sang hi kumsom sari palia upa niya anupui pisang yero mi ang lawaniya kan khotop lama hian in an nei vea huan zau takan nei boka an huan hi anen qualify theile maya theile thai po an nga viau thina ni heng hi anei zon ve na berpo niya an huana hian zongtra kong lian zet mai palia oma an ra duem mai le ngal tin thlitam kuma te hian mi zongtra atan manglo tuma po hian an zongtra hi chu atang thale thina mi then khat chuan an fa ai ve ni so an ti hial thina ni zongtra aron tu bo chawa hi chuan an zongtra tla chhar hian khono pang zong hi kan liam hi ani de ber thina heti ano pang tam tak kan han kalta ka hi chuan no pang then khat nu le pa zel tu thane lo te ano omtel ve lo thei lowa a huan par ba ka a zongtra le tang ban phak le ka tu hu te hi ano pot thale thina heti ang te wang hian pu khola hian a zongtra tla chhar hi phal ngai lowa khoilai ki lai mo biroin aruka azong tra tla chartum ta hi alo perfuk mai thina sailum la hi anei lian theile maya artuitia don lian hi mang thina ni hetianga no pang eng mo za aperta ga hi chuan charngam mangpo kanom ngai tame ulopani chuti line arukin a molwa chartero an hno thling viau thina kumsang ni som pathum kuma khan pu khola hi asmai na borala aboral ta ka chuan anu pui pisangi po anu traten an kholama an roi hole ta ni pu khola aboral ta ka hian kanu le pa te hian pu khola thain ain level so avenge hanti thina kan hlau theile thina azong tratla po chuna lo chuan charngam kanom manglowa tum khat chu pu khola thia tangin kum khat vel chu aliam to ome zana chon ame lovin thlia thoa zongtra tu bu lai ni boknen jingdar thung vela ka har chuan zongtra tla chu chardu na chu ka nei tatlat maya jing khoen ma chuan khodai
pukhola huan mong lampan chuan torchlight sel thum eng takingin ka kalta ni a hmun ka thlen chuan alo hnim to deuh bawk nen an soi thin pukhola thla chu ka hlau ve to bawk sia chhar lawa hole mai chu ka tuma hnim chung vela zong tra tlalet var ke ku kan hmu chuan kawi thlungang bawk sia lau ruang reng tak chuan kawa chuan lon liamin zong tra tla chu ka chhar ta ni alo tam bawk nen ka hlauna te chu a kiang zo vek to maya rei bak lawa zahni thalam ma chu ka chhar der mai le akung pia ber chhar tuma ka kalnai chuan thole khata thil aron ri fu maya ka hnung jang chu a thip zok maya nung lam chu ka hoi ngal thuaya ka hnung chi le sai lum artui tia dona lian nia hem char ni lo ada da char dik tak ti hriat tak lo let ngat mai chu ka hmuwa chu thil ka hmurwal chuan alo kalna ni omakarin lam chu kan chhun ngala pukhola ngei mai chu ka ba hmuta a hak thanem em mai polar ke koruk arong dik takero a eng nge mai chu alo hani a kamis hlui to tak mai chu lo hain a kor ngong le lam chu alo in bil lut thlap maya pukhola nge ni ti ka hriat awang chuan ka hlau hle maya rang tak chuan in lampanin ka tlan ngala hemi tuma ka hlavero a thla ni lovin pukhola a zong tra tla kan charla min per thut thina wanga ka hlau thinang khan ka hlawani a thi to ti lam reng reng ka ngai tua thleng phak lowa kanin ka thleng tre tia chuan a thi to ti le anu pui pisangi po anu tra ten an kholama an roi ho dei to ti chu ka hre chuaka laudan dang chon ka hlau thar le viau maya ka hmu sual mai mai ni lo ti hriat tak mai hian ka hnunga perna po chu alana viau mai sia chakle zual chon in lam chu ka pana heta tang hian chhun enga po ni se vai khate ma hi ka kalnon le to lovani pi limit che dan maksak ton rum chu kumthum kalta maya kan khuwa pitar bodan mak tak mai le aum zui zel dan danglam tak mai hi in soidon te ang achunga thil thleng te hi in kapuk cho lo tak tak te ni loma wangin thupui han huap zo deuh tur han da dan po hi wang hle maya tin han soi mai dan tur po a har sa hle maya chutiang ani wang chuan ngai thla ka lo hre om deuh ni pon mino hre thiam mai don ania pilimi hi kumsom sari vel zen zon chu ani karing towa tina wang lai hian hna thokna sange a mel hi tarin ama po hi langtar hle maya ai no pang tura kan ngai te hi au le nol thina mak tak main natna common lo tak mai ania doctor te soidanin aru hi moi vekani o me ama lai hi hetianga akum an tam tak dewa hian tar ata nei deuh tlat maya chung te hriat lem lawa han len chuale nol te hi ching le zau thina tarna na chu ataksa alo chak lawa kholaya hian atlu fo thina atluk la hian aru khoilai lai mo hi atliaka damdoin hi anpan pui cholo ni ber mai makdeu main hetianga aru atlia hian muthailo nan hina mangai haulowa tin na ti mel po pungai lowa tum khat a khelu asotlia kero na ti lem lo ma se akalpa ngai thailo pha akal soi bur mai thina amala awang laya abuna mar that lai po nu mel thalo alo ni ve nen hetianga anom ta ka hi chuan arab du tu tan chuan rap om takani nu le pa tena an fa te sual deuh ti thaina na an man ber ani ta hial rengani jun thania oime dei ni takania ama deuh ni thum vela tangin ruwa chu namen lovina tlani oime dei po man theilo hial kanin ring mana ma se oime dei ni takalo thlen chuan choma dar som vela tang chon ni chu aron chuak ve hlol maya kan bran so bi te chuan man lo top aya tin program chu an han siam nok nuka chop chil deuh tak chuan oime dei chu kan han mang ve ta ni thingtlang in zakhuwa vel khomong ping ve tak le la changkang fashion lo Christmas le oime dei bak chu omni nei em lo khuwa kanin boka rinai tak chuan hemini po hi mi pui chuan kan hluta section thumin kanin then ve a engtin tin mo chuan kan hanin fiam ve nok nuka tlani tlak don ruya chuan zan lama meeting chhunjom tum chuan kan trin le ta ni
soi toangin hun pui om khan bok nen kan hlut boka hemitlaya po hian kan chunga uemide nelama kan kalawangin kan ban hnuwa chuan erong te kan hanin bol chop nok noka kanin pe zanria kan ei me hi chuan zandar sari ari thuak to ni zanria kan ei molmol lai chuan kanau thian pa mal soma fa pa chuan kanin lama chuan apihlimi aom le omlo churon ena amu tak lawa chuan ni po chu chuak ve le mai boka keni chung po chuan alo ti fo to ni wangin han ngai sak chhun zom pui le han boi pui chhun zom po nei lem lo chuan zanria chu kan bar chhun zom mol mol maya zanria kan bar zo tap chhaka meilum kan kil bial thap lai chuan pihlimi om pui tu ber mal somanu pui chu kanin lamaron kala kanau chi churon kowin engma zo chhun zom man lo chuan a chuak le ngala kanau po chuan rang takina zui ngal bok kanin le somate in hi ai nat lem lowa minit nga hnu vela chuan kanau churon let lea kanu chuan enge thilom zia tin lo zota kanau chuan pihlimi ina omlo thule kho chung in tin andap chuan hnuwa pon hmu lo thule achin hrian omlo wanga ruka khotlang ti boilawa chuan tum tho chuan soya ain siam mol mola achuak zui ngalani karil ru te te chuan tara po achak lo ber mai chutianga hanbo mai chuama kate hle maya karil ru chungril taka phe chuan kho chung chua san lo chuan khoilai ki le mo atlu hlum mai ni chu karing viau mai le a soi ro ka soi chuak lem lo wa zandariat bor vela chu meeting thur chon kan kala kumdanga ni thum le zan thum te kan man thin uai me de chutiang ni khat le zan khat chau kan han mang ta chu kan kham lo tlang bok nen zandar khat vela chuan tlaiwar ango tin kan na hlim dar dar viau maya chutiang kan rik marman lai chuan kan khotlang wal pakhat zaya chu ahna tho thuam hnu nen ipte pui nen aron luta kan ruai tu te chu aron besar sar maya a chuan hnuwa chuan stage atang chuan pihlimi bo thu chu kan vai hriata chuan puang ta ni meeting po chu kan ti top zuya a meya pa chuan anin lampan chuan kan tlan thla hul hula pihlimi te in kan juk thlen chuan ama zonga chuak ho chu an lo om thap maya an vai chuan mi som thalam ma turan ni an chin chu soma chuan an soya dai le khonai deuh thlam te an ru chuak vek hnuwa pon hmu lo wanga in thla hrung tak chunga khotlang an hriat tir tho chu alo soya ni boruak chu ari ruang reng hle maya tin ngai dan po chu nang lo hlom viau maya a then chuan khatiang khopatar chak lo chu khoilam ram hnuaya ma kal lowang kho chung khoilai ki lai mo hian atlu palanga ni kho thelawina ongemo athi ni angan tia then khat laina mel naya achak thule ram hnoi lama kal ni an rin tho chu anon soi ve boka thulai khai po harsa tak tur zongani atopa chuan zan thil ngang ni bok nen naktuk jing tuk thuan bar ma zong kho chung le khodai hi tapila chumi nulama amaimo aruangemo kan hmulo ni chuan rampil ril zo kan zong mai donania tin tho chu kan ho chatta ni mani lama chuan hongin kan hanin thlap sang sanga kho chung kil tin dap chuak tur chuan kan che than ta ma se tuk thonei hun rak thleng kan jan hnuwa po chuan engma kan hmu hau lova chutiang ni ta ga chuan mani in lama tuk thonei tur chuan kan ho ta hlomani tuk thonei khama chuan pusoma to kota chuan kan nga khoma tu ma chin hria om hek lo le zon dan tur po chu buai thak ve takani zon lo theni big silova mani se mola tin kan hanawak dar ve tok maya anu mai moi po kan mu silova mizo dana ni sari kanin zon hnu po anu mai mo amai mo kan mu tak silowa chuan ama voina hun chu kan manga ni sari nulama hi chuan hanjong zui po kanom lem lo tin azon run puya khan khodanga kan khothenom ten minjon pui ba ka athalak chu mun sang sanga kan han the dar vela pihlimi chu are ne takani kan khoram chung chu kan da chuak para heti chung puwa kan mu zo tak silawa chuan khomu choi bo ni chu kan ring ta hlomani pihlimi bo tanga thlathum vel ni ta in ka hria kan khuwa tanga hlave pa ngai tak khopa khatrama chuan pihlimi ngei mai chuan mu tho chuan soita athalak ten ron thona pihlimi ngei chu niya hemi te khuwa hian pihlimi hi kan khothlengin aron thani
mak tak main ani chu a cher vak thlat lova thida kan da to keini khuwa changpo ni lo kan kho che vel ama zon na ron thok chuak te poina a thida kan da vek to nia dam taka kan han mule zet mai chu amak kan titlang hle maya afa te tak tak po chu anin thup thei lova an mele che zia chuan mak an ti ve hle ti hriat thei pilimi mutu khuwa te hian an khuwa tanga dar ka hni vel zet kal ngai haromual an ti mai kham choi vele ram cheng che tak mai lowatan po nei tak lo ram trau muna pilimi hi an zuk muwa an mulai hian pilimi hi kham kar cheng che taka alowa kwal nge ni ani hi pitar kumupa kara rumoi vekto le khelu tliak vekto chutianga lamhla taka alo mai chu makan titlang hle maya tin ama tha mai chuna kaldon lo ti po kan chiang tlang hle ani kha le chen cho e lo si cher hau lo le ala chak thaim e mai te chu ama khan ti lo chin ni lowa tun nuwa kan rin dan tlang lon taka phei chuan pilimi hian tun main engemaw tak hi tok tonga chu chuan la bowin kan khuwa tanga hla taka a hruai bo nei chu kan ring hian renga khuwa hi adin chung chuan hemi tuma pilimi bodan mak tak mai hi chu kan thei ngil toina rin om lowa kan kho thil ton to a chuan anamak ber hian o me